January ni riat sang ni som ni paruk ni nga ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US in Greenland nen tumna boruak polian zela Europe ramten Greenland chu herama cheng mi puite ta ni ti thu chho in troman siam chuan US ngai tu na ti dang lam chin ei lo White House chuan Greenland chungchang a hian thu chho siamin President Donald Trump chuan Arctic biala tangan mel mate chuanan Greenland dei chu momo in ti thu an soya President le team te hian he foreign policy poimo tak ti hlotin dan tur hi kong sang in an soi ho to a Commander in Chief ani angin President hian US sipai te po man tangkai tumna nei ani anti Nimin lama Europe ram sang shwai tu ten thu cho in trom an siam thu kan sei to a Greenland chu US kutah an phal lo thu an soya US in Greenland an chu lui ani chuan nei to pawh ke dar mai ang ti thlengin soima se US President Trump Greenland kan ma mo ti chu thu to pa ni meka Europe ram shwai tu tele Trump in kara khizau zelani President Trump hian President ma saka tang dai to khan Greenland hi lo ngai ven to a Venezuela ramaruna an President Nicolas Maduro man saka Khovel ram dang shwai tu ten an soi sel nangam lo ti a hriatin Greenland chungchang pu ama ena zokin Trump hian a soi le ta ni President Trump hian Venezuela run nuwa Khovel khothlang lam Western Hemisphere America ro rel dana tu man soi then nei to lowang atia Colombia le Cuba po na takanor zuin Greenland a po Russia le China longan khat vek to a Denmark in a veng him zo lo atia US ram himna turin Greenland hi US in a thunu nangai ti chu tan fungani Greenland hi khowela thlir kar lian berania mihring singa sang sari vel chau an cheng thunga he thlir kar hi Europe le North America khomwal pui in kar mun poimo taka a oma he thlir kar a hian US chon sipai an da reng thowa Pitufik Space Base nein kumtluan in US sipai mi le sa za somnga vel an omrenga US Army takero anom ngai lo thung President Trump hian an ramven himna thila Greenland hian opangai thu sei thin ma se aril ru taka chon China biak chiat thei mi alo na pakhat rare earth mineral chu du ber nia ngai ania Greenland a hian rare earth mineral reserve metric ton makta duai khat le chan ve zeta omni in mithiam te chuan an chuta European Union le US hian Greenland a rare earth lai chu le songbol chungchang a hian in rem nan neya hei hi US hian a du khop lo ani mai thei Greenland hi ram pakhat anga soi thei ni ma se Denmark lal ram chunga mi ania Kingdom of Denmark noya autonomous territory ni in an ram chung thila ma nia ro in relin sarkar le parliament te po an nei veka foreign policy ate ram ven himnal ma te sumle pai chungchang ate Denmark in thu anei thunga court ro rel na lama Denmark Supreme Court chu Greenland a thu nei na top nei tu ani hetila hian Denmark hian Greenland a high commissioner da in he hi anin suizam na poimo takania Greenland hian Danish parliament a member panhi an nei ve bokani Denmark hi NATO member ani wangin US in Denmark runa ni chon NATO in omzia nei don lo ti sain Poland Prime Minister Donald Tusk chuan North Atlantic Treaty Organization member in a member pui ramaruna ni chuan NATO hian omzia nei lawang atia Denmark po in President Tamathu soi chang le tin Greenland a China in kongsang songin ma an la ti hi thudik lo ania Greenland bulhnaya China in dolong mu tur om hek lo ti in Denmark Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen chuan a soya Denmark chuan US chu Greenland oplovin investment na sajok ti turin kong a hong reng ni in a soi bawk thilkal dan thlirin heng thu te hian tamangai tu na ti danglam lo ni in a langa Taman US Special Envoy to Greenland atana ruat thar Louisiana Governor Jeff Landry chuan Greenland chungchanga Denmark le Europe palai te biak tu la ti lo thu a soya US hian an chakna ma chuana khowela ro relan tum ti chiang takin na lang chho zela White House Deputy Chief of Staff Stephen Miller chuan tunkar tho tan nia CNN in an komna adu duin an du an soi thei ma se chakna le tharum nga sarkar in ro rel na khowela kan cheng mek ti hi kan hrengreng turani atia Greenland chungchanga hian tuman US sipai ten dongam lowang ati boka US ram shoi tu ta hian tharum mangaram danglak zelan poiti don lo ni te poina lang meka Khovel hi ralmuang lo tak zetani US President Trump chuan Venezuela run chan dik taka pholang chho zela adu duwa thunun theilo Venezuela President Maduro man nuwa Venezuela tuil thei thunun atum dana puang ta a US rek na wanga Venezuela in oil lei chhuah to hralthei silawan da khol mek barrel makta doi som thuma tanga barrel tluk le ding on somnga vel zet chu
US a phurlutin hralani don ti asoyani US in an hralh chuana tura dan pin tlata wangin Venezuela hian an oil lai chhuah sa po an hralh theilowa adang lai chuak le turin ada khol nan nei to lo wangin Venezuela hian an oil lai chuan chol ri top maya Trump chuan heng Venezuela oil da khom te hi US a Bahzar retin hralani anga chuta tanga poisan hmu te po Venezuela le US mi puite tan man tangkai turin amana en kol vekang ti asoyani Trump chuan hetianga ro manna siam bo zui tur hian a energy secretary Chris Wright po thua pek to thu sain storage ship mangin US a kan phurlu tanga US longchol na hmuna anlo ta niang atiani President Trump chuan US oil company te chuan Venezuela rama tuial theila chuak turin dollar tluk le dingon tam takan invest don ti asoya US oil company lian pathum Chevron Exxon Mobil le Conoco Phillips te chuan tamaro manna chungchang a hian soyan la nei lova mase voin hian Venezuela oil chungchang soi turin heng company lian ho tu te hian President Trump hian mudon ni in US media te chuan an tar langani US President Trump an Venezuela mi puite du sakwang le US tana nok sakani wanga Maduro manani thua sai chu thudik kim lawani zia le Venezuela oil a i zia chu phadruala ni talawani China chuan drone beile na tu ralthuam thajet maya siam chuak thara aman tlak angem ti chu drone manga in do naum lo chuan fin fiana tak tak ala om theilo thung tunlai khovel aram sang boina drone an chelek dan le hlo om zia kan hreveka mantlom si tangkai le hlo om bawk si ani wangin ramtinin an ralthuam poimo zinga drone hian tel to a aman pon mangna sain drone siam chuak konga inelna na sa hlea chuti rual che chuan drone laka inven na po ngai tu nga langai boka hemi konga hian China an che chakber ri ni na lang China hian hurricane 3000 an ti mai high power microwave HPM ralthuam chu siam chuakin hi trak hnunga phur thei mai ania China ralthuam siam tu company lian Norinco siamani Hurricane 3000 hi kumsang ni somni pali khan Zhuhai air show a pholan alo ni to a nikum September thla khan Beijing military parade ta pho chuani le boka China hian hurricane na tho dan le kalphung hi chiang takin an puang zar lova tunkar tirh khan Norinco hian hurricane 3000 chungchang hi awai khatna nan ron soi chiang ta ni soitongin hurricane 3000 hi high power microwave weapon system ni in tunma air defense system ten drone ka thlakna na missile to tak tak an man thin khangai to lovin hurricane 3000 hi jon electric magnet thachak na mangin mel ma drone te chu a khol na tho ati boi ba ka man tlak lovina chho der thei don ni in Norinco chuan an soya hurricane 3000 hi drone rual manga be na lo dang tur liaw lewa siamani anti Norinco expert Eugene Jun chuan hurricane 3000 hian mel thum bial zeta veng thei don atia hei hi tak tak ani chuan atangkai hle ang ti achiang reng maya in pakhatemo mun big pakhat te venga air defense system ne na drone lo dan khangai to lovin mun rem chang lai hurricane 3000 hi da in khol pakhat point mun zau tak veng thei to don ani jian chuna soidan chuan hurricane 3000 hian boro ka thil ron thlok kha radar manga lo chuin alo mu vele electro optical sensor chuan chiang zo ka lo chui zuin a hlo om le hlo om lo te a om na hlat zong le ron thlo chak zong te chiang tak lo chu chuakin target chu lok ani hnuwa hurricane 3000 chuan microwave energy sanglu tuk chu ti chuakanga chu chuan mel ma te drone khol te chu na thok theilo siamin drone chunga electrical dan chu eng tluka chakarang ina ti chiat sakanga drone te chu le lama thu nei tu ten an thunun thei to lowanga a then phei chu khol a chengal top toang hetinga microwave energy sanglu tuk manga drone khol ti chiat hi tunaram sang in drone lo dan nanan system man drone thunun tu signal ti boyan lo dang thinang kha ni to lova drone chunga khol electrical vel kha ti boi to jok do na wangin hurricane 3000 huam chunga ron kal drone chu chengal bur zel to mai don ani chu hei mai hi ni lovin hurricane 3000 hi laser ralthuam le lai pui pa ngai tenen po thun zom the ani an la ti le zela tak nu hlangin phur san zung zung thei ani box ya wangin atangkai le zwal dona aral thuam per microwave energy la le atanga satellite thunun nan po an man wave turulu tukani wangin khochia chhum jing le ngopik ti velin adang thei don lova drone technology dolet na thaber turanga yani hei ba ka hian drone ka thlak na na missile le lai pui mana wanga sum tam tak sen na te missile le lai pui te phur san hau tak ang te kha hurricane 3000 hi chuan ron ti bo vek dona drone rolan ron thlo chuan lo ka thlak kim bara hara
chuba ka thlak ani chuan a ke themin tumlo deuh dewa har satna thlen kha to don lo boka hurricane 3000 an man chuan a huam china drone local kha ta top ringot mai don ani US chuan hurricane 3000 ang deuh Leonidas anti mai chu ni kum September thla khan siam chuakin drone somni pakwa zet thlo tirin an en china Leonidas yan km ni biala veng theya hurricane 3000 chu heya hian a thazok hreta tuna hian high power microwave mang tho FK 4000 anti mai chu China Aerospace Science and Technology Corporation in an siam boka kanom mai lain khovel ram lian te chu drone lo be le na konga thui tak an local le dai to ani hi nimin khani US Special Force te chon Russia oil phur long chu North Atlantic an mana US chon he Russia long hian US in Venezuela frag megna dana zom lo antia Russia chon US sipai te hian International Maritime Law an bo chiani in an soi ve thung US sipai European Command te chon Marinera oil tanker Bela 1 tia soi bok thin an man thu hi puangin US in Venezuela frag megna dan noya US Federal Court thu pe ka bo chiani in an soya US War Secretary Pete Hegseth chuan Venezuela oil hralhna tur frag na thu pe khi khovel khoi hmuna po alanungani ati US chon Marinera hian Venezuela Russia le Iran rama te oil phur kwalin US frag na dana bo chia hun engemaw chen an chui hnu an manta ni in an soya Russia State TVRT chuan US sipai te hian helicopter atanga zuang thla in Marinera hian lu chila US Coast Guard longina zui bok ni in an puang bok US sipai te hian thamasa tang to khan Atlantic tuipuya Marinera long hian lo zui to ani heti la hian Russia ram Transport Ministry chuan thu chu siamin Law of the Sea chungchang kum sang khazakwa somriat pani UN Convention thurel angin turam ma ni lo tuipuya longkal tirh hi phalani a ramdang longman ringot turin engram ma in thunai nan nei lo antia Russia Foreign Ministry point US le NATO sipai ten achan soi turam si lo Russia longan nga event len chui zui hi omzia kan hrathiam lova mona borok ti chetu ani anti bawk heiba ka hian US Secretary of Homeland Security Christine Noem chuan Panama ramlong M Sofia po Caribbean tuipui bula US sipai ten an man ni in a puang boka helong hi tun thla mai a Venezuela ramchin tuipui atlo wanga manani thu a puang boka Venezuela le che vela boina chuan khovel ramzau zo ka hung chho zel don ti alang thei ome Bahzar lo thira wangin kan lo me